Chanchin tha ruaipui a bul min tan sak a, zan hnuhnung ber thleng a min hruaitu kan Pathian hming thianghlim fakin awm rawh se. Zana rawn inkhawm zawng zawng te in zavai chungah Pathian Thlarau Thianghlim inbuanna thar lo thleng ro theuh rawh se. Zan hnuhnung ber a nih avangin lawmthu sawi lo thei a ni lo va, lawmthu ka sawi anga chumi zawh hnuah keyboardist lo inrin theih nan Hallelujah vawikhat kan sang a, chumi zawh chuan kan sermon tan dawn a nia. Lawmthu sawi zawhah Hallelujah kan sa dawn a nia. Lawmthu sawi tur a tam khawp mai a. Kan chairman khan sawi hmasa sela tha viau nan nakhinah a rawn sawi ve leh a, a ni lo lo kha rawn sawi dawn sa a, chuvangin kan sawi khalh ange. Nge tunge lawm chu sawi tur chu ka hre chuang lo va, tun tum rawngbawlna a hmasa bera min tawngtai saktu a ruka he rawngbawlna a hlawhtlin theihna tura rilru leh tih tak zeta tawngtai zawng zawng te Lalpan a let tam takin malsawm rawh se. Pakhatna ah chu chu lawk a sawm duh a, pahnihna ah chuan hei he tuntumah Pathianin min rawn hruai a, kan inbiak atanga tanin rilai takin a kaltluang ang reng khawp mai a. Min rawn betu hi Pu Muana a nia, Tuiho pa ka nia a rawn ti a, hmanhmawh theih khawp mai a, rawn kal thei dawn em, rawn kal hman dawn em, kan mamawh che a, hmanhmawh, aw kei kei pawh chu aw ka ti a, a nakinah leh lovang ka ti leh a, tichuanin kan tawngtai a, engpawh ni sela tiin Aizawl lam, Lawngtlai lam Pisa Bibia a lo rem a. Tiang chuan January kar nihna kar khatna changel zawrah rawn kan bawl a, kan zawh ve leh ka insiam a. Tichuan ka rawn chhuk a, remchang takin Pathianin min hruai zel a, Rengunah ka rawn thleng a, chawl hman loin rawngbawlna kan chhun zawm a, sermon hun kan nei a, a ka lawm khawp mai. Tichuanin passport siam phah kha nia, tichuanin kan han visa te kan han apply a. Visa hmu leh hmu lo te lo la awm ni awm a, kei chu naktuk ah ka hmu dawn ka tih mai a, chumi nia ka rawn kal dawn ka ti a, ka hmu dawn nge dawn lo tih kha an lo hre lo a, hmu dawn leh dawn lo hre lo a, kei chu ka kal dawn tih kha ka lo sawi sa a, chuvangin Pathianin min hruai a, min reject em lo va, tichuan tluang takin ka rawn thleng thei, min welcome tha khawp mai a, hospitality an ti a. Khual zawk an ti a, chumi zawnah min welcome danah a ropui ka ti. Airport ah kan hotu ten min lo hmuak a, thla muang thei khawp mai a. Delhi ho ai chuan in zia awm khawp mai. Delhi ho min lo huam hmuah ve dan chu va hrilh tawh lo bula hei in lo en ve chuanin min hmelhriattu ho pawh tumah awm lo khan min lo hmuak a. Chu chu airport ah khan a ropui ve sia Delhi te chu an lo ding ve a. Hei Pu Nuna in awm em te lo tih sela Pu Mapuia'n i i hming kan lo ziak a George leh Nuna tih kan lo ziak a ka kan lehkha kan lo tar dawn nia ti. An lo tar dawn maw ka ti tar bawk si lo. A lo ding awk a George leh Nuna Pu leh Nuna awm em te an lo ti dawn maw te tuman an ti lo. An lo en uipui tui lian thlir ve mai an en ve mai mai tak chuanin keimah zawk khan e khai Liannuna ka nia Pu Liannuna an tih kha keimah ka nia nangmah ni ui min muak tur a ni tih aw nangmah muak an zei lo tak em a tia. Chung mi ngaihtuah chuan nangni chu in zia awm khawp mai airport ah ha ha thlang ruan tlak viau lo an lo vai vai vat a min lo hmelhriat tu student hluipui te ah a lo awm bawk nen saw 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 lai lo chhuak saw ni saw ti a tlawmngaih thlak khawp mai hmanraw chu kan taxi rawn chuang erawh chu sin pi chiah lo va taxi pakhat ah paruk vel kan rawn inhlawh a kan thaw thei tawp. Rilṭam nen ka lu hai deuh khawp a, a chu tah chuanin kan rawn thleng a, tluang takin ka rinaiin boruak kha ka hmang sual deuh hlek a, hei boruak a lo thang lutuk a, resistant time pang hi rawngbawlna ah chaw ka ei ngai lo va, tah chuanin chaw ka ei lo ang ka ti a, zan lam hrim hrim hi rawngbawlthawhna ah chuan chaw. ka ei ngai lo hrim hrim a naktuk lo ah chuan ka ei ngai lo a ni. Inrinni ka ei ngai lo bawk a. Tichuan inrinni erawh chu zing lam ka ei tho a, tlai lam kuan hrim hrim erawh chu khawi hmunah pawh rawn pawl ila a theih hram chuanin fasting neih hi a nuam a, keimahni kan in fit bawk a, tichuan zing lamah Pathian pawl a nuam bawk. Helai kan ti dawn ringawt a le, a ni boruak rit lutuk kha ni ka resistant kho kha a lo tlem lutuk a, ka tlin lo, ka huasik ta e, ka tlin lo nih hi ka ti a, zing leh tlai ka ei ta nghek nghek mai a, duh tak pawh ka ti ka ei vak vak, ka ei nem khawp mai, a min duhsak tun tam ka lawm, tum tum chu lawm tak a ni, e chaw ei min ko tu pawh tam tak an awm a, chutah hot pot an ti, KFC ah ka ti, chutah. Min kal pui chuan steam boat an ti e, mahni vei chu steam boat khan a han beih tak tak chu a lo ei theih khawp mai. Chutia tih vangin naktuk lam a rawn kal lo ula, min rawn hruai kher tum lo ula a ti ve mai mai a, kan ei nem khawp mai a, pahnih khan han beih tak tak mai chu rin ai tak khan a lo tih theih a. Tichuanin Thai food an ti, Thai chaw an ti, chu mai ni lo. Tlang rama kan ei chak em em sanghal chi chu awm a ni tah hian sanghal thlengin marawh chu sazu em chu ka ei lo sazu hmun lo ai chuan ziawm deuh hmun lo chu sazu sa deuh ka ti a nuam ve khawp mai a min welcome na tha an nasa a chawhmeh chi hrang hrang kan ei a a ei Malaysia hi ei inkhua ni berin ka hria an ei tu tu reng mai a a tute pawh hianin an ei A ei thei thei van nei nen chuan tia vawi phei chu mun lai ho nen kan khawpui ho nen chaw kan ei a, ka eipui kan mun lai ho chu ui an hian hlawm lutuk a an hian hlawm lutuk a hnung lamah pakhat phei chuan kan nau te an nia e khai ei teuh teuh rawh ka ti tak a tin ei hian chuan puak hle mai ka lau deuh khawp mai a kha a thau ho zawng lo ka rawh thla ka lo dawn deuh deuh pakhat chuan a duh lo dan daih leh a le chungte chuan in ei in a that khawp mai a. I ṭam lam pang chu hlauhawm lo a, marawh chu ei tam lutuk avanga a ni lo lo a, a vitamin a over an tih kha a hlauhawm tawh zawk niin ka hria. Chutiang dinhmunah kan awm. Ei leh in tui lamah min duat kan ho tuten eng eng mamawh bawm lut ei duh em? Engkim mai luli ti masi maw needlessly Engmah ka ka cham tul lo khawp hianin, engmah sawi tul lo khawp hianin min ngaihsak a ni. Ka lawm tak zet a ni. Chawi min kotute, min duhsaktute in zavai chungah Lalpan a let tam takin malsawm rawh se. Tunah pawh mi ko dun la awm tih ka hria. E, chawi min sawm duhtu tam tak an la awm a ni. Amaherawh chu Lalpan in rilru a hria a, in duhsak, in mi duhsakna kha Lalpan a hria a nia. Tih kha ka sawi mawlh mawlh duh a, hmun luah rawng kan bawl a, kan haw tawh dawn bai hnuah chu Peter pakhat a rawn kal, Pu Dul lo ding lawk deuh teh a, eng nge ti dawn tih na lai a sarang a pawisa kha rawn phawrh a neih zak zawk Peter pakhat nia aw ka ngaihtuah chu ka rilru hi min nek lutuk ka chhungril hi mi fan a nih chu ka hnuk deuh Peter nu te khan a neih zawng zawng Khalaia sarang nen a tuah mi kha India pawisa leh Burma pawisa rawn phuar a, hei te hi punu thil dang ka nei lo a rawn ti a, ka hmuh chu Lianhmuna hi a pe lo, Pathian hi a pe a ni ka ti. Chuvangin Lalpa i hriat dawn avain lawm thu ka hrilh a che ka ti. Chuvangin tun tumah khan in mi duhsakna a nasa lutuk a, marawh chu kei chuan ka rul thei dawn lo chauh, Lalpan a let tak takin rul theuh chauh rawh se. Chuan chu. Hei kan lawmthu sawi tur tak tak a awm a, chumi a ka lawmthu ka sawi laia ka ka theihnghilh lo tur chu kan mutna khum kha sawi tel a tul a. A kan hotute in fel khawp mai a, min duhsak lutuk, hun hun hei tilai hi mutna tur an lo siam an ti a, sarang ki kawt chuan maw sarang nen khan min mut tir, a chungah parda an phah, nal nawm tawp si. A sa bawk si, mut lei thei lo ni ber mai a, pawng sen tlei var hi ni ber mai a, chutah earcon kha awm bawk si, zing lam pangah vawt leh puan awm lo leh nghal a, in lar ang. Chutah a sarang kha mi khaw tuamna sarang an peih dawn a. Ka nu tu ti a ti ni chu tul lo pai pai chu le teng nuam tawk chiah lo na ti. Hawn dawn tawh naih lamah chuan rawn paih hram a. Tlangval a min rawn peih se Israel te ho kan secretary a a pu nu hi chu chu peih tur a lo an tia hawn dawn tawh mai lovah chuanin an rawn peih a umm tlem chuan kan mut ve thei deuh khawp a pawn min pek la kekawr te a mur zawng zawng a kai lawk a kekawr hang hian a kekawr in kekawr kan zawng a Malaysia ah Kekawr a hak tur kan zawng a, ka duh zawng kan hmu lo a nih chu. Aiya, hemi te pahnih lar ang. Zah dawn a Malaysia khawpuia kekawr te ka duh zawng kan zawng a, a pan deuh, hak nuam deuh, zang deuh ka duh a ni ka tia. Chu chu kan han zawng ngat ngat a, min zawn hmu pui lo a ni chu. A tu e, ka sawi zel dawn chauh aw, in pahnih hian. Mahnia Pu Zira hnenah kan kal a, Sungkai uangah kan va kal a, ai helai a kikaw te thla hi chu lo awm a ni tih ka tia. Pu Pu Zira te a, Pu Zira hnen vah pui tak tak chu anmahni lo lo a, ai ha hetiang ah men hian Malaysia tawng te a lo thiam a nia. Kan a vek Pu Zira tih chu maw an beih tak tak phei chu e khai nula pakhat phei chu lo ngaizawng a ti ni mai an nu kha i han phone kha ka chak khawp a. An nui vek thei nia, Pu Zira nen khan in bak chu maw a mak lutuk, heng thei hian mi a lo hne ni maw kan ti a. Le a kal ang chu a han tel chawt a lian tel pah pah tun a. Le pawh ni sela hei min hre reng ang a, kan in hre reng ang a, khawiah nge maw min tlang kan lei lo turah a ngai ila, e engpawh ni sela Khawiah nge kan inhmuhna tur chu sawi thei lo. Then chu zim te lamah te pawh in rawn awm mai thei a, rawn khumna kal tumin zim te khan arti rawn vul hlawk a. Sawi thei der lo e. Pu Pianga'n hmun lai lamah in hmu deuhin lo ngaihtuah sak ro tih deuh tawh bawk le. Insei chiah awm lo lo. Mai mai ah hian in awm a. Chuvai khawiah nge kan inhmuh dawn chu sawi theih miah lo. Khawi khawi emaw chuan kan la inhmu ngei dawn a ni. Chutiang hunah chuan han sawi duh chu hei hmelhriat te kan ngah ve nial nual tawh a, chutah zawh chumi zawnah e khai pu nun in dam maw in tha maw intiang a, kha Malaysia i rawn bawl lai a ka rawn kal ve thin kha zirna chhun zirna pawh zanah pawh ka rawn khawm ve ziah lo min chhinchhiah tawh lo mi intiang a min rawn chibai dawn a ni. Tlan in tlan mai lo ang. Min rawn chip eng a kan inbuang a, a kiangah khan in han en vang vang a, dawr tha ber kha in ngaihtuah tah chuan in min luhpui ang a. Chutah chuan in enge i duh ber min tia a, min chah tir a, kan ei ho ang a, chu chuan in kei ka lawm e ka ti a, nangni a man in rawn pek a kei ka tlan san dawn chu a nuam dawn asin le. Chuvangin engpawh ni sela. A hnunung ber danah hei rawngbawl kal lai te kan ni a, kan in tawngtai sak tawn a pawimawhin ka hria. Tuna helaiah pawh tawngtai pui in mamawh. Hei tun tuma ka hmuh chu Malaysia a awm tlangmi ho hian Pathian fak leh chibai buk kan mamawh a ni. Pathian fak leh chibai buk han tih khan Lalpa tan hun pe thei Lalpan a zawng. Hun i pek phawt loh chuanin i nun a bo zel ang. Chu chu a pawimawh. Chuvangin nasa taka rawngbawlna hna chu kan thawk dawn lo ni lo, kan thawk tho anga Pathian tana hun kan pek nasa tak a pawimawh. Chuvangin kan intawngtai sak tawn anga hei i tawngtai thupui a lo thei rawh an tih avangin kan sawi lang deuh kher anga Pu Sangpuia helaia tanga kal ta Pu Sangpuia Aiwa a awm vawiinah min rawn phone a, an engpawh ni se Pu Nun hei USA ah i rawn kal thei ngem le a rawn ti a, chu chu engtik ah nge ka tia June thla lam a nia tia chu chuan beisei ve khawp mai a tawngtaina a tul a, chu chu tun hi Rangoon hawn chuanin Rangoon ah visa vel Appointment siam zung zung a visa apply nghal tur a ni. A lo rem ta nih chuan June thla kal second week velah kal theih dan ka ngaih thawh tur a ni. He lamah program chu ka ngah khawp mai a, Champhaiah hianin May, June hi thla hnih chhung hi booking sa a ni. Hmar chu May thla Champhaiah camping kan nei ang a, June thla erawh chu kan lo kal thei nih chuan tiangin siam rem kan tum a ni. Chutah chuanin Kohhran mite min tawngtaipui kan kan mamawh a, Sangpuian engpawh ni se MMC hruaitute kha ka lo hrilh sak la, tawngtaina ah min lo hlanpui rawh se. Kan mamawh, keini pawhin zir ve kan duh a. he thu hi hriat ve kan duh a ni, an ti a. Iowa a keimahni tlangmi kohhranin chu tunah hian beisei nasa tak an nei a ni. Kan kal ngei pawh a beisei awm khawp mai a, hei pu chhunga te ho te an lo kal phei chuan kan va inhmu leh dawn ta kha ni lo e, an lo va kal phei chuan nge dan an ni in rawn thlawk awm leh ka sawi deuh a thleng tawh hnu pawhin mai mai ah hian green card nei lo haw leh lo ti reng ti reng a ti a sawi thei lo ni e, engpawh ni sela kan in tawngtai sak tawn dawn a nia tih kha zaninah ka sawi duh a, Lalpan kawng min hawn sak ngei pawh ka ring a, sak thuthleng hi Pathian mi nan sawi tawngkam hi ka inhlan a, If God open the door, no one can shut it. If God shut the door, no one can open it. Pathianin kawng a hawn chuan mihringin a khar thei lo. Lalpan kawng a khar chuan mihringin a hawn thei lo. Chuvangin Pathian kawng min hawn sak chuan engkim mai hi a kawl tawng takin a sin piang tih ka ring tlat a. Chumi zawnah tawngtaina ah min lo hre thin dawn nia. Engti nge in tawngtai hun hre lo a, hung sel in neih hunah maw ni lo le, mipui thalai tawngtai hunah te pawh khawngaih takin tawngtai pui tur kan mamawh a ni tih kha zaninah ka han in sawmin ka han in chah duh a ni e. Kham te kha kan sawi duh a, nunung ber atan chuanin kan sawi sual emaw, kan tih palh emaw, mi rilru tihna zawng emaw, eng emaw kan tih palh te, i rilru kap deuh zawnga kan thil tih palh te a awm mai thei, tawngkam te kan an lo thei bawk, chungtianga Rilru inhliam te kha thil awm thei a ni. Chungte lo awm phalh a nih chuan Isua Krista hmingin in ngaidam tawn turin min ngaidam tur pawhin ka sawm duh bawk chauh a ni tih kha hmunhung berah kan sawi duh ni e. Le kan zavaiin kan ding ang a, Hallelujah tum thum kan sang a, zaninah kan ngaihthlak tur Maichama mei chu Maichama mei chu mi tur ni lo nung reng tur a ni tih kan ngaihtuah dawn a ni. Le a thei a ni. Leviticus bungruk chang 13 thu Leviticus bungruk chang riat atanga chang 13 thleng hian kan chhiar ang e. Leviticus bungraw changriat atanga chang 13 thleng hian tiin Lalpan Mosia a bia a, Arona leh a fate hnenah, Hei hi Haral thil hlan dan tur chu a ni. Haral thil hlan chu maicham chungah a halnaah chuan zankuain a tuk thlengin a awm ang a, tin maicham a mei chu a nung reng tur a ni. Tin, puithiam chuan a puan zaisin silfen a inbel a, a tisa khuh nan a puan zaisin kekawr a ha nga. Tin, maicham mah haral thil hlan kang vah te chu a la ang a, maicham sirah a dah tur a ni. Tin, a silfen chu a hlip ang a, silfen dang a inbel ang a, A vate chu daipawn lam hmun faiah a kalpui tur a ni. Tin, maicham chunga mei chu tihnun reng a ni ang a, a mit tur a ni lo. Tin, puithiam chuan tuktin thing a tuah ang a, haral thil hlan chu a dah fel ang a, chutah chuan remna thil hlan te thau chu a hal tur a ni. Maichama mei a nung reng ang a, a mit tur a ni lo. Maichama mei a nung reng ang a, a mit tur a ni lo. Tirhkohte thil tih a mi pakhat kan chhiar leh lawk nge? Bum hnih chang thum atang hian Tirhkohte thil tih Bung hnih chang thum atang hian tin leite amah a insem darin mei angin an hnenah a lo inlar ta a. Tin, an chungah a chuang theuh a, an zai thlarau thianghlimin an khat ta vek a. Thlarauin a tawngtir ang zelin tawng dangin an lo tawng ta a. Maichama mei chu a mit tur a ni lo a, a nung reng tur a ni. A thu kan chhiar te Lalpan a tharin mal min sawmsak theuh rawh se. Zanin a kan ngaihtuah ho tur chu Maichama mei a mit tur a ni lo va, a nung reng tur a ni tih kha a ni ang a, mei chu eng nge? Maicham chu eng nge tih a nung reng tur chu a eng nge tih kha thuthlung hlui atangin kan sawi ang a, tichuanin thuthlung tharah kan lut dawn a ni. Thuthlung hluiah hian maicham tih hi an sawi dan chuan ram talh tihna atanga lo chhuak niin an sawi. Maicham tih chu ram talh tihna atanga lo chhuak a ni. A tawng bul lam Hebrai tawngah te an inziah dan an lehlinna a ni. A Hebrai kha chu ka ziak nana a tul lo turah ngai ila. Maichama ram talh tur chu a chungah an dah fel hnuah an ti hlum thin. Genesis bung 22 chang 19 ah kan hmu thin. Chuvangin maicham tih chu ran talh tihna a ni a. Tichuan maicham chu tiang hianin an siam, lei a siam maicham. Exodus bung 20 chang 24 ah lung a siam maicham. Exodus bung 20 chang 25 lung an siam maicham hi chhiar loh tur tihna a ni an ti bawk. An hrilhfiahna ah pathumna dar a siam maicham a awm bawk. Lalte pahnihna bung 16 chang 15 ah pahnihna rimtui halna tur atana siam maicham, rimtui halna maicham an ti bawk a. Exodus bung 30 chang 27 ah maicham chi hrang hrang a siam dan, lei a siam te, lung a siam te, dar a siam te, rimtui halna tura an buatsaih maicham tiin maicham pali a awm a ni. Chutah chuan chu maicham ah chuanin Leviticus kan en ang khan Leviticus ah chuanin Pathianin puithiam te hnenah Mosia hmangin a hrilh a. Mosia hnenah, Mosi, puithiam ho hnenah Aarona leh a thlah Levia chi te kha puithiam ho khan an dah tur chu maichama mei an tuh ang a, maichama mei sawh a mit tur a ni lo va, maichama an sa dah zawng zawng, maichama an haral thil an rimtui hal emaw, maichama an sa dah emaw kha engtik lai pawn a mut reng ang a, tichuanin a alh vek ang a, a ral vek tur a ni. Maichama mei an tuah reh reh hi a mit tur a ni lo va, puithiamte chuan nitin zantin tuktin mai khan maichama an an maicham ka ti. Tuna maicham chu kan sawi ang khanin kha maichamah khan ran an dah ang a, rimtui an han ang a, chu maichamah an thil dah rimtui an han mi, an thil va hlan mi chu puithiamte khanin mit miah lovin mei kha an tuah ang a, chu chu an hnah tur a ni. Puithiam Aarona leh a chhungte zawng zawng puithiam ho ina Israel hnam zinga puithiam ho chuan chu chu an hna tur a ni. Chu chu Mosia hnenah Pathian a hrilh a ni. Chuvangin puithiamte chuan nitin maichama mei kha an tuah reng a, a mit hman tur kha ni lo hrim hrim a ni. Chu chu maichama mei an an lanna chhan chu engvang nge tih chuanin kha maichama tin puithiam chuan a puan zai sin silhfen a inbel ang a, a ti. Aarona leh a fate hnenah hei hi Haral thil lan dan tur chu a ni a ti. Haral thil lan chu maicham chungah an dah a ti. Leviticus bungkua tlang 24 ah kan chhiar vel teh. Tin, Lalpa hma atang chuan mei a lo chhuak a, Haral thil lan leh thau te chu maicham ah chuan a kang lo ta a. Tin, chu chu mipui zawng zawngin an hmuh chuan an au dur dur a, an bawk khup ta thup mai a ni. Chungtianga maichama thil an hman an hlan a, E maichama an thil hlan te, e Pathian chutia a rawn kang a, an thil hlan zawng zawng a rawn alh vek tawh hnu chuanin, e mipui zawng zawngin, e hei hi Pathian a lo ni, chu chu Pathian thil te a ni tiin Pathian chu bawkkhupin chibai an hmuh thin a ni ti. Chuvangin mei chuan eng nge ti tih chuan thil a kang ral thin. An thil hlan zawng zawng kha a kang ral thin. Hei zawh leh Eliza nunah khan han en lawk ila, Lalte pakhatna bung 18 chang 38 ah tichuan zawh leh Eliza chu Karmel tlangah kal a, Baal milem bia puithiam ho nen 150 nen an in el ta a. In Pathian a awm ni chuan van atangin mei ko thlau ula, tichuanin mei chuanin E he bawngpat thau hi a rawn kah fai vek tur a ni tiin Zawlnei Eliza leh Baal milem bia puithiam 150 an inhel a. Mei ko thlak turin an intihsiak a. Mara chu Baal puithiam ho 150 chuan mei chu theih tawpin ko mah salangin a tla thei lo a, an beidawng a, an nghawng te an chei a, an taksa an inzei thler a, an taksa an a thi phah a, tichuanin puithiam tam tak milem bia te chu an nunna an chan phah. Mei chu ko thlak an tum nan an ko thla thei chuang lo. David zawhne Elizael-a chu Lalpa vawiinah hian I au a ni tih hi maichama kan thil lan zawng zawng hi rawn kang fai vek rawh se tiin Pathian hnenah zawlnei Eliza chu a tawngtai chu veleh van atangin mei a lo tla a, an bawm an dalmi chu vawi leh khatan a kang fai vek a. Tichuan Israel mipuite leh Jezebeli leh Ahaba ho chuan E, eng nge maw tih chuanin Israel mipuite chuan, E, Lalpa hi a lo ni Pathian chu, Lalpa hi a lo ni Pathian chu, Lalpa hi a lo ni Pathian chu an ti a. Pathian kha mei alah a awm a ni tih zawlnei Elija hmang khan Lalpa in puang a ni. Pathian ring fak in tawh se. Chuvangin maichangah mei kha a rawn thlen ve leh an thil hman zawng zawng kha a kang ral vek. Palina chuan Salamona'n biakinn a hlan lai khan Haro thil hlan a siam a, Chronicle pahnihna bung sarih chang chang khatah han chhiar thla ila, Salomona'n biakinn a hlan lai, biakinn a sak zawh khan biakinn a hlan a, chutah biakinn a hlan lai khan Pathian hnenah tawngtai, Lalpa, he biakinn hi nangmah chenna hmun thianghlim a lo nih theihna turin tiin Pathian hnenah haro thil hlan a hlan a, chu veleh a thil hlan chu Pathianin a chhang a ni tih hriatna van atangin mei a rawn tla a. Solomon-a thil hlan kha rawng kang fai tuk an biakinn hlannak ah a pathumnak cun mei tu nge ko thla le tu ti cun Gideon-a kha a ni a. Gideon-a chuan in Lalpa in min pe chiang a nih cun Lalpa nangman min pe chiang a ni ti ka hriat theihna turin hei tunah hianin bel chhungah chhangphut leh Sa leh hriat ka rawn keng a, hei hi meiin rawn kang fai tir rawh a ti a. Chu veleh Pathian chuan Gideon-a tawngtaina chu ngaihthlak sak a, van atangin mei a rawn kal tir a, a rawn kap tir a, chhangphun leh sa zawng zawng chu a kang fai ta vek a. Chu veleh Gideon-a beitu kha Pathian a ni tih a hria. Hallelujah! Chutih ni chuan thuthlung tharah eng nge a awmzia tih in lut ang aw. Thuthlung luiah chuan mei a rawn thlen tawh chuan a kang fai thin a, Pathian a awm thin tih a a inpuang ang khan Thuthlung Tharah chuan maicham chu enge tih chuan Thuthlung Thara maicham chu unaute u i taksa leh ka taksa hi maicham a ni tawh. Hallelujah! Hallelujah! I taksa leh ka taksa hi maicham a ni tawh. Chuvangin kan taksa hi maicham a ni a. Tichuanin he kan taksa hi maicham a nih mai bakah puithiam chuan maicham a mei chu tuah tur a ni a tih khanin vawinia thuthlung tharah chuan puithiam dang kan mamawh tawh lo va, Lal Isua neitute zawng zawngah hi Pathianin puithiamah a tangkai. Pathian hming fakin awm nawn leh rawh se. Thuthlung hluiah chuanin maichama mei tuah turin puithiam ten an pawimawh a, puithiam lo chuan maichama mei an tuah thei lo. Thuthlung tharah chuanin maicham chu i taksa ka taksa nia, puithiam chu nangmah leh keimah hi kan ni tawh. Hallelujah! Hallelujah! Chutah chuan maichama mei i tih chu enge tih chuan Mei chu thuthlung, thuthlung hnuaiah chuan mei chu Pathian inpuanna, Pathian a awm a ni tih lanna a ni a. Thuthlung tharah chuan mei chu Thlarau Thianghlim hi a ni. Hallelujah! Nangmah leh keimah ah hian Thlarau Thianghlim pek kan ni tawh. Pathian hming fakin awm nawn leh rawh se. Kan ram Kristian Evangelist ho rawngbawltu tam tak kha leh an hre lo ni lovin an lo uar lo em em zing ami pakhat chu Thlarau Thianghlim min lo zirtir tlem lutuk kha a pawi inchik ve ngai em? Kan lo sawi na lo lutuk. Ka sawi nawn leh dawn. Sermon hlui zawng zawng te kha han chhut leh leh ula, han en let leh ula, ka bih kan thlir let vang vang a, Thlarau Thianghlim emphasize, Thlarau Thianghlim ngaih pawimawh, Thlarau Thianghlim hi subject a ni, Thlarau Thianghlim tel lo hianin Pathian lo tlang nun kan nei lo tih hi uar taka sawi turin lo tlem khawp mai. Tun tumah chuanin hemi rawng kan hawn tan tirah hian Pathianin. 2014 khan min la pe lo. 2015 vel atang Lalpan min pe a Thlarau Thianghlim hi. Zirchiahna kan bei ta a. Doctor Billy Graham-a a lehkhabu The Holy Spirit tih kha kan hmu leh nghal phei chu a bu te a nia, original. Aizawla ka thianpa an lo nei a. Kan zirchiah tak tak a, ka lo hmuh tawh sa ho nen kan bel chiang a chuan Thlarau Thianghlim bu ho kan chhiar tak tak chu aw! Kan ram Kristian tam zawk hian Thlarau Thianghlim hi kan lo hmelhriat lo lutuk tih hi Lalpan min hmuh tir. Chuvangin rawngbâwl tawhna reng rengah chuan Thlarau Thianghlim hi sawi zel a lo tul. Engvang maw? Isua Krista chuan nang leh kei hi thiam min chan tir a. Lo chhinchhiah rawh aw. Jesus work for forgiveness. Isua Krista chuan Eden buahchhiatna laka ta nang leh kei hi Lal Isua chuanin Eden sal kan tanna bawhchhiatna sala kha Lal Isua chuan ngaihdamna min thawhsak a, sual min zalen tir a, nang leh kei hi Pathian fa ah min vuah a ni. Hallelujah! Amaherawh chu Isua nei tawh te khan eng nge kan mamawh leh tih chuan nitina Krista anna kawnga sei lian a, Pathianin min ko chhan kan hmuh theihna tur leh Krista rilru kan put a, mi thianghlim kal hmasa te hnung kan zui a, Pathian duh dan anga nitin kan ken ke kan pek theihna tur chuan Thlarau Thianghlim kal fai kan mamawh a ni. Hallelujah! Kut bengah kan vai Hallelujah! Hallelujah! Thlarau Thianghlim in min kal fai rawh se. Vawiin ah Thlarau Thianghlim in kan hnenah kan sual kan thil in min kal fai rawh se. Unaute u, engvangin nge Kohhran ah Engvangin nge inhruaina ah, engvangin nge society ah, engvangin nge Kristian te zingah Pathian pawl chak kan tlem a, Pathian tih lo kan tam a, mahni duh duh dan anga awm a, serh leh sang pawh nei lo, khawvel mi anga duh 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 dun dun sawi leh teh a. Engvangin nge kan nun kan uluk lo a, engvangin nge Pathian kan tih lo tih chuan unaute u, Nun kan nei lo ni lovin Thlarau Thianghlim min kang fai lo vang a ni chu. Hallelujah! Pathian min fakin awm rawh se. Chuvangin Thlarau Thianghlim chuan nitin Krista anna kawnga sei lian turin keimahni a kan mizia kan han tih tak Tisa thinlung mizia i man theih loh, ka man theih loh te te kha Thlarau Thianghlim chuan min hriatfiah tir thin. Hallelujah! Hallelujah! Han en han en mah ula, mi in zanah hian unaute u, meizial zuk hi pawi a la tih loh viau chuanin a hnena a nun neih leh neih loh lamah khan lo pawi duh suh. Thlarau Thianghlimin a la hrilh ve lo ti mai rawh. Khaini nuam inthlahrunna nei miah lo a nih chuanin unau he taksa hi Pathian chenna ni tawh hnu ah a taksa raza khaini kuva bawlhhlawh chi hrang hrang Setana ek ka ti tawh mai ka ti ka ti law law mai. Vengpan mi rawn melh deuh hlek a, ani hi a duh ve khawp a, tun pawh ka chah sa. Pathian thu i rawn sawi leh dawn a nih chuan Pu Nun, Meizial leh Kuhva kha ka sim rawn ti phawt la, kan sawi dawn nia ka ti. Chu lo chuanin theory mai mai a nih kha ka ti. Kan hriatfiah nan Lalpan ram in sawm rawh se. Unaute u, kan ram Kristian ho hianin maw engvangin nge heng kan taksa ti bawlhhlawh te hi pawi kan ti lo tih chuanin Thlarau Thianghlimin min la kam fai loh vang a nia. Engvangin nge kan pulpit tlangah Pathian thu sawi tura tam tehlul nena engvangin nge zanin ah no nuaiah tel lo em mai ti a mi a kai ziah. Thlarau Thianghlim a Thlarau Thianghlim in mati khai muli kan hriatfiah nan Lalpa ro in sawm rawh se. Unau te u, Bible ah Genesis hi atanga thu puan thleng a Pathian thu sawi tur a tam teh lul nen a, a chuti lai a tu tu emaw Kanaan a pulpit tlang an hmang te hi chu unau te u, Thlarau Thianghlim hi a chim lo tihna. Kan hriatfiah nan Lalpa ro in sawm rawh se. Kha pulpit tlang lawn leh tu tur kha. Kan thusawi hunah G one nge sawi dawn, G two nge, G three nge, tisa dan nge heh. Hallelujah! Kan goal tur kha chian hle tur a ni. Mahni goal tur pawh chuan a rawn au ve phung phung ang e. Tun tuma zir ve lo chu nuam vak lo viau ang. A goal tur pawh hi hriat ngei ngei tur a ni. A Bible chang sawi atang a goal tur lang nghal vek ang. Hallelujah! Eng nge khawi lai nge sawi dawn? Tisa inner warfare, chhung lam buaina nge outer warfare? Tisa dan G one, G two, G three. A tam e, a khat in a khat. Ni lo leh piantharna lam a ni. Evangelism, nun neih tumna lam a ni. Khami YouTube te ka lo hmang dawn a. Aw deuh zanin ah hian maw keimahni ah nun neih tawh mah ila Thlarau Thianghlimin min zirtir lo a, Thlarau Thianghlimin min hruai loh chuanin, Thlarau Thianghlimin kan tih tur te tih loh tur te min hriattir loh chuanin unau te u tisa dan rawngbawlna vek a lo chhuak thin. Kan hriatfiahna Lalpan min i sawm rawh se. Chuvangin Maichama mei chu a mit tur a ni lo a, a nung reng tur a ni tih khan nang leh kei hi i taksa leh ka taksa chu Maicham a ni tawh a. Tichuanin puithiam chu Lal Isua vangin puithiam nangmah leh keimah kan ni tawh a, mei chu Thlarau Thianghlim a ni. Hallelujah! Mei kha an tuah, mei re re chu a hnuaiah hianin eng nge a awm tih chuan mei an nun reng theih nan a hnuaiah thing an tuah, amahin mei a awm lo. Mei re re kan tuah re re chuan a hnuaiah thing kan tuah thin, fak khat, fak hnih, fak thum, fak li, fak sawm, fak nga, thing a tuah tam poh leh a alh na a ni mai. Chuti nih chuan i thing leh ka thing chu eng nge? I thing chu maw vawinia tawngtai? Hallelujah! Tawngtai kha thing a ni a, Bible chhiar kha thing a ni a, unau chutah chuanin thing kan tih takah chuan eng nge a awmzia tih chuan nitin kha thing kha tuah a tul a, kha thing kha chhawm a tul a, kha thing kha va tuah that a chu chu a lo al chuanin a lo al bung a, va tawh va chhawm zel loh chuanin a al zo zel a, a al zual leh a dang pek zel a tul. Chutiang chiah chuan tawngtai Bible chhiar inkhawm hi Thlarau Thianghlim mai a nung theih nana a kawng chu ni. Hallelujah! Pathian min fakin awm nawn ve rawh se. Chumi chu i tih chhawng chuanin Pathianin a aw hriat tir reng ang che. A thlah hrang ngai lo ang che. A thlah hrang ngai lo ang che. Bible chhiar tawngtai inkhawm Pathian mite nena inpawl ho unaute u regular taka hun nei lo chung chung pawha i tih reng chuan nangmah a Thlarau Thianghlim kha a che reng ang. Tichuanin tih tur a hrilh an cheng a, tih loh tur a hrilh an cheng a, sawi tur a hrilh an cheng a, sawi loh tur a hrilh an cheng. Hallelujah! Hei sawi tur pawh hre lo, sawi loh tur pawh sawi pawp pawp. Ngaihthlak hi a tul lo ke ka changpui turin thlarau mi nihna hi ngaihthlak thlarau mi. Hallelujah! Unau te u, Pathian min zirtir ve thin a maw? Hei, ka fapa tun tum hi chu ngaihthlak lam a ni e. Ni leng ka tui zing hi chu ka ngaithla char char, dar khat leh chanve thleng ka ngaithla. Ka sawi tum zawk chu Pathianin min zirtir hunah ngaihthlak hun a awm a, sawi hun a awm. Unau deuh thenkhat chu e, kan sawi tur pawh kan hre lo, kan duh duh hi kan sawi pawh pawh chhia leh tha hriatna thiam pawh hmang tawh lo, Pathian min biakna a ni nge ni lo pawh hre tawh lo, kan sawi kan ri pawp pawp. Phone a rawn ri, phone a rawn ri, ka kan va be lawk rawh ri lo te phone kan be lawk a, kan va bia, kan han be zo, i mawh mi chin a mi kha kan chhun zawm len a. I hriat phone hi a rawn rik khan a chhan chu maw, i thusawi kha tawp tawh rawh, tawpna chang i hre lo, Pathianin phone hmangin tawp rawh a tihna tih kha. Hallelujah! Kei hi chu kan tan tha leh hian i mah mi chin a mi kha ka rawn chhun chauh teh a. A chhan chu Thlarau Thianghlim nangmah leh keimah kan nei tawh tih tawh loh tur chin kan hriat theih tawh loh hnuah chuan ho deuh hmang hian Lalpan min rawn be zel. Chu chu tute nge hriat tih chuan in mei maichama mei tuah vek tute khan anmahni nuna thil thleng kha an vang pawh nghal zung zung. Amen. Pathian ning fakin awm rawh se. Unau tun tumah hian maw Tirhkoh Paul an rawn sawi kha Pathian mi chuan Korin pakhatna bung hnih chang 11, 14 ah, Mihring thute chu mihring rilru a chhunga awm vek loh chuan mihringte zingah tuman an hre lo. Chutiang bawkin Pathian thute chu Pathian thlarau a chhunga awm vek loh chuan mihringte zingah tuman an hre lo. Khawvel mi chuan Pathian thlarau lam thilte chu an hre thin lo. A ni ngei chuan a la ni si a, thlarau a hriat fiah nia vang a hre thei lo reng reng. Pathian mi erawh chuan thil engkim a hre fiah thin. Pathian min fakin awm nawn leh rawh se. Pathian mi i nih chuan i chunga thil thleng, kan chunga thil thleng sawi tur, sawi loh tur hi Lalpan min hriattir tur a ni. Chuvai kei mi tehna ka nei a, mi kan inkawm reng reng chuan he pa hi, he nu hi a eng nge, a thlarau level Kan hre vek phei chu ka ti lo a, kan sawi rual khan kan thlarau level i rilru i rawn sawi rual chiah khan kha rilru kan sawi tawh kha maw, kan rilru a awm kan rawn sawi rual chiah khanin helaia kan concept kan Pathian mi kan level kha a lang nghal. Chu chu Pathian mi ten an lo hre thin, amah tirhkoh pawl a tawngkam le. Chutiang nih chuan enge zaninah kan mamawh tih chuanin Maisama mei, nangmah leh keimah hi Thlarau Thianghlim chenna ni tawh avangin nangmah leh keimah Thlarau Thianghlim hi a mit tur a ni lo a, a nung reng tur a ni. Chutah chuanin chungtianga an zinga tha ber tawngtai Bible chhiar inkhawm chu aia la tha leh zual chu enge tih chuanin chawhmei tawngtai a tawpna bera kan sawi nge. Chawhmeh tawngtai hi ka sawi loh chuanin thenkhatin min rawn zawt tawh a, Pu Nunun engtin nge chaw kan hei dan tur tih kha min rawn zawt a. Duhthusam ah chuanin kar khat vawi khat chaw kan hei dawn a nih chuan kan awl deuh ni kha thlan tur a ni. Tekin nana Sunday kan lo off a nih chuan Sunday ah zing lam ai mahin tlai lam hi la tha leh zawk. Zing lam hi tha lo lam ni loin a tha tho a, ni leng a kan ngai thei ni pawn ni leng law law mai, ni khat pum lum law law Lalpa tan hmang. Chutah chuanin eng nge lo thleng ang tih chuan chung tianga kar khatah vawi khat chaw kan hmih thin chuan zing lam leh tlai lam kan thei lo nih chuan tlai lam lo phei ta ang ti la, tlai lam ngei a thatna chhan chu engvang nge tih chuan hei hi a ni a. Tlai lam pawh hmana chaw kan nghei, zing lamah chaw phur takin kan ei a, dar 12 ah chhun chaw kan ei a, ka ti lunch maw kan ei, chumi hnu lam rel leh engmah ka ei tawh lo, tui hlir han in la, zingah dar nga bawr velah Lalpan kai tho ngei ngei ang che a, chumi fianrial hun takah rilṭam deuh si, tui in deuh si, chumi hun takah Lalpa han pawl ve. Thlarau Thianghlim hi a lawm lutuk a, Lalpan a thuruk a hriattir thin. Hallelujah. Unaute u chu chu maw Pathian ina kan hnena thu sawi dan a ni. A mak lutuk. A mak a mak hian Pathian hian a aw min hriattir thin. Aw min hriattir tih khanin min hriattir dan a tam ber chu Bible thu hmang hian Pathianin min pawl kha. Mak tak. Chutah enge a hlawk leh chuan a tih chuan taksa lamah Chawngei tawngtaina khan enge chung tianga Pathian aw kan hriat a chhan tih chuan tehkhin nana chaw kan lo ei kha mahni a tlem ka sawi tawh. A ni dang mah a chawhmeh ei ni tur te, tui tui ei ni a tam teh lul nen chaw han ngei chhin teh. I ngei ni chiah khan min ei tur an rawn pe teuh nen che. Chutah tak chuanin Enge tih chuanin, Hei tak hi ni maw, ni danga ka ei phak ngai lo, ni danga ka ei chak em in zaninah hian vawiinah hian ei tur lo awm thiang a, khalai takah khan Pathian thu avangin han tlansan phawt rawh. Hallelujah! Chutah chuan in tlansan phawt anga, han ti em em tlansan anga, zan lamah naupang ho mut tawh hnuah maw, fate ho chhungten mut tawh hnuah Bible in chhiar anga bung hnih vel, a naktuk zingah bung hnih vel chhiar anga Lalpa Pathian fak anga chibai in buk anga. Unaute u, sermon nun nun ih sermon mahni tih nun lam a ni lo. Khang tianga kan inhlan mai mai khanin ho deuh pawh rawn sawi langin e, chaw hi a hapin a awm. Hallelujah! Chu chu Pathian mite kal dan tur a ni. Pulpit tlang chu a ni lo nia, keimahni mimal tan pawh. Taksa lamah eng nge hriselna thlen tih chuanin chung tianga chaw kan nghei chuan tlai lam apianga chaw kan han nghei a, tui chauh kan inkhan eng nge tih chuan hmeichhe tan eng nge tih chuanin mi hrisel lo tan kan taksa a natna hri awm zawng zawng kha tui khan a tleng fai vek a, tui thianghlim khan a tleng fai vek a. Hmeichhe tan phei chuanin hmai duk damdawi an ti. Thla thum punghman in ngei rawh. I hmai duk zawng zawng kha a chan chu nau in chul kha a lo thianghlim tawh lutuk a, hei hmeichhe hmai duk chu nau in that lo vang nia. Chutah chuan nau in zawng zawng kha a thianghlim vek a, kan taksa kha a hrisel tawh a, tui kan in tam bawk si. Chutah chuan hmeichhia kha nalh telh telh mai ni. An no telh telh lo mak deuh mai ni. Chuanin kalna atan Thisen sang tanin thisen sang tan thla ruk, kalna tan thla thum. Chuti khawp chuanin vanram uka te chuan mipui hmaah an puang ang. Tlai thin, eh ka ti tlai thin ka ti aw, i kar khatah vawi khat chauh pawh maw min chawn phei chuan tiang khan Pathianin hna a thawk thin. Chutah chuan enge lo thleng tih chuanin chaw kan ngei chiah khanin mihring induhna, keimahnia chapo rukna, hre ve intihna, Hre tam tawk tawh intihna, lo chhiar tam ve, experience ngah ve, Pathian thu ah na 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 chuan tiang chi kha Thlarau Thianghlim in min rawn kah fai. Hallelujah! Tlawmna nunah Thlarau Thianghlim in min hruai thin. Chung tianga mi tlawm chiah chu Thlarau Thianghlim in a hruai a, Lalpan a aw hriat tir thin. Pathian hming hmangin awm rawh se. Unaute u, chuvangin Kar khatah vawi khat chauh tal chaw lo ngei rawh. Kumin chungah hianin vawi khat chaw i ngei thei a nih chuan a lawmawm. Chu aia nasa ni thum i ngei duh a nih le, kar engtik thla nge ni thum chaw i ngei dawn em? Han han ngei rawh. Ni thum. Enge i beisei? Pathian hnenah beisei nen. Ni thum Lalpa khan i room ah Lalpa khan au la, Bible chhiar la, han ko teh. Pathian hi a awm mai mai thei lo, tawngtaina chhang turin an ready reng a lo. Hallelujah. Kan la bei tak tak lo. Hna mai mai te chu a tam lutuk e. Malaysia hian hna thawh tur zawk, saw ho misual ho zawng zawng, Pathian ring lo ho zawng zawng hna zawk an ta a nih saw. Hallelujah. Kan pawisa lo kan kawl a, chumi kawl la tur chuanin Pathian tih kha thu la. Pathian hming fakin awm rawh se. Ka hmuh ve dan a nih chu. Tunah hian kar khat ni thum a chu pawng lo nih chuan kar khat bei leh mai rawh. Kar khat a bei a la chu pawng lo nih chuan ni 21 bei leh rawh. Ni 21 ah chuan unau te u a rawn lang. Ni 21 a rawn lang lo nih chuan 40 bei rawh. 40 bei a rawn lang lo i thi ta ni leh kan vui ang che. A va tha lo ve. A tia lo an hmu kan. Mi no thi turin chaw ka ngei a, ka thi lo hlauh mai a. Ka naupa pakhat kha a thi a, eng nge van a mu ka sawi duh tia, aw ka chaw ngei lai khan lo thi ila ka tih teh lul nen a, nangni hepa chu a thi a, kan naupa chu a thi a, kei ka thi phei lo a pawi ka ti lutuk a ti. Hallelujah! Hallelujah! Unau, zaninah hian chaw ngei turin ka sawm duh che ni. Chaw ngei turin ka sawm duh che. Hmanung ber atana hmannia Mahse leh kum thar inkar khan Crusade turin min sawm a, ka kal tep mahse la ka kal lo ang ka tih sa kha nia, ka kal ta lo a. Engpawh ni se plan sa kha nia, mahse leh kum thar inkarah Pathian thu kan zir ang tih kha ni kan chhungkua. Tah chuanin kan bei ta. Ni 26 inkhawm kan la nei, ni 27 atangin 30 zan thleng tlai lama piang chaw ngei tur a, chaw thu mawi lo. Fate zawng zawng nu ho in an han ve a, whiteboard ah kingdom thlarau dah chakawh tisa mizia thlarau dah kingdom lifestyle kingdom culture hemi hi Pathian rama cheng tu nunphung tur a nia, hei hi an culture a nia, an sam te pawh an tisen lo a, sexy deuh te pawh an ha ngai lo a, an sam te pawh an tawn lo a, mei mei te pawh an beh lo a. Hallelujah! Kan hrilh tak tak a kingdom chanchin Pathian rama cheng te ni thum chhung chaw ei in Pathian thu kan zir. A tawp zanah ka thiannu rawn ti a, an lawm lutuk hian a hnuk a ul thei. Aw Lalpa, kan va lawm thei tun tum a, hengtianga i thuruk min hriat phal tir leh vai lawm thu ka sawi. Ka fate ho testimony in sawi duh em? Aw ka pa, kan lawm lutuk. Ah, kan sawi tum zat chu unau te ho, chaw ngeina. Tun tumah hian Thlarau Thianghlim nangmah a major helaia mahni kan inhriat chhuah thei tawh loh sual zawng zawng kha Thlarau Thianghlim in a hriat tir ang che. I awl ni ber kha Lalpa hnenah ser hran rawh le. Tichuanin Pathianin a ruk ten a aw hriat tir ang che nga kum 10 i tih hunah chuanin Pathianin midang lamah a siam ang. Kum khat a ni lo nia, kum hnih pawh a ni lo nia, kum thum pawh a ni lo, kum nga a ni lo. No, one decade, 10 years. Keini tlang mi ho re re chu vawiinah buh phun le naktuk ah zei hna tu a ya bu. Tuan cang cang rawh. Vawiinah tawngtai vun vun a cawm e naktuk vel ah in puan na law khi an ar van atang ar sur a ron sur mai ya bu. Zaiwa in Lalpan min zirtir anga min ron zirtir zel anga a lo rei telh telh anga tha telh telh anga chuan i chaw ei khanin nangmah chu ni lo i faten lo Pathian in lo veng anga Hallelujah nakinah unau i ti tawh kum 50 chin i lel kum 50 kum 60 chin kan telh tawh hnuah chuanin kha kan chaw hei tawngtai rah zawng zawng kha kan fate fa leh te tu te chhawng sarih thleng in Hallelujah Hallelujah kun veng an lo ai Kaina kan thusawi hi naktu mai ni lo nangmah tan pawh ni lo kan lam kan fate la piang lo chhawng sarih Hallelujah Lalpa chuan Pathian ngaihsak mi a zawng a ni si a, chi thlah Pathian ngaihsak mi Lalpan a zawng a ni. Ti zel rawh, ti zel rawh. Maicham a mei kha ti mi chu. He kohhran a maicham a mei pawh hi Thlarau Thianghlim in min chit en sak rawh se. He kohhran a maicham mei hi unau chu an mit a nih chuanin nangmahni leh nangmahni in inseh anga a ruh no no chhuah Dik. Chhungkhat hna hna chiang. Lamkal siamsiam thiam puai hna ni mai. In kohhran ah helaia MMC ah hianin Thlarau Thianghlim mei a chhit en a nih loh chuanin a ruh no no in chhuak. Chhungkaw nei tha tha in vung ang. Politic thiam thiam lam tang in ngah ang. Chu chu ka ang. Amaherawh chu nangmah Thlarau Thianghlim, nangmah Thlarau Thianghlim mei a nun tlat chuanin eng ang pawn min do che mahsela mihring rama thiam thu sawi ting maho bu. Hallelujah! Thiam thu ka sawi thei lo keimah hi lo le. Kan intiang a kan tlawm a, kan tlawm tam poh leh. Pathian mizia rawn lang zel a, Krista rilru a rawn lang a, chutah chuan he hmaicham a mei kha an nung ang a, a duh tawkin, a duh duh chuanin an lawm lo khan rawn hri thla vel mai mai rawh se, unau buai suh, Thlarau Thianghlim a chungah che lo a ni, i tlawmna hmunah Lalpa a che zel ang. Lalpa kan zavai tan rawn insawmsak rawh se. Kan inhmu a leh hunah insawm kan inhmu leh hunah a ni ta dawn a ni. Tha zawng kha ni e.